Manipur state chhunga Kuki-Zo hnam aiawhtu pawl chak ber Kuki-Inpi Manipur chuan zirtawpni zing khan Kangpokpi district-a Loibol Khulen khuaah helho nia rin pathum in mi pathum an that a, in pasarih an hal bawk tih an sawi. Zirtawpnia thuchhuah an siamah KIM chuan NSC an IM leh an thawhpui ZUF cadre te chuan zingdarli velah khua hi an bei niin an tarlang a, civil mi pathum an thi a, in pasarih an ti chhia a, an thil nei dangte pawh nasa takin an ti chhia niin an sawi. Thi te hi Letphungam Haukip, a nupui Tinmary Haukip leh Jangmin Lal Haukip te an ni a, Loibal Khulen khua a cheng vek an ni a, Kuki Student Organisation South West Sadar Hills in a hrana thu an chhuah kum 34, 34 an ni tih an tarlang. Police te chuan he thil thleng chungchangah hian engmah an la sawi lo. KIM chuan an dem thu sawiin, ralthuam keng lo civil mite chunga tharum thawhna rawng tak a nih thu an sawi a. Mi tha leh chenna in tihchhiat chu mihring zahawmna leh mihring dikna chanvo bulpui bawhchhiatna lian tak a nih thu an sawi bawk. Lungngaihna tawk chhungte an tawrhpui thu an sawi a. Tharum thawhna avanga harsatna tawk mipuite nen an inlungrual thu an sawi a. Pawikhawihna thleng hian Kukizo khawtlangah lungngaihna leh lungngaihna teh theih loh a thlen thu a sawi. KIM chuan sorkar laipui leh venhim hna thawktu pawlte chu he thil thleng chhui chhui chiang thuai turin an ngen a, mawhphurtute chu mana hun rei lote chhunga rorelna dik pek a nih theih nan hma la turin an chah a ni. Civil mite beih zel ven venna atan khuarsa zawkte venhimna tichak turin thuneitute an ngen bawk. He thil tenawm tak titute hi thubuai siamsak vek an ngai a ni, an ti a. Kuki-Zo beih an nih avanga a rah chhuah thlengah mawh an phur dawn lo tih an sawi. Thil thleng hi kum thum chuang Manipur-a hnam inkara buaina leh tharum thawhna thleng mek kara thleng thar a ni a. Buaina hi May 2023 khan Meitei leh Kuki-Zo inkara a chhuah hnuah niin state pumah a darh a, mi tam tak thah Inhalsak leh himna dapa hmun danga insawn chhuah insawn chhuah a thleng nasa hle. Buaina kal zelah thuneitute leh chanchinbu te chhutna hrang hrangah May 2023 a buaina a chhuah atang khan mi 250 chuang an thi tawh a, mi sing ruk vel chu hmun dangah an insawn a. Hnam hniha mi tam tak chu relief camp ah an awm a, district engemaw zat chu hnam hrang hranga inthen darh an la ni. Buaina a chhuah tir nena khaikhin erawh chuan tharum thawhna tlahniam mah se Kangpokpi, Imphal East, Churachandpur leh District dang hmun thenkhatah silai hmanga inbeihna a la awm chhunzawm reng tho a ni. KSO South West Sadar Hills chuan thuchhuah hran an siam a, pawikhawihna thlengah hian VBIG, ZUF, Kamsawn leh NSCNIM a helho an inrawlh niin an puh a, Naga hel pawlte chu Kuki pi leh pute bial beiah an puh bawk. NSCNIM, ZUFK leh pawl dang tumahin thuchhuah a an hming lang chu an la chhang lo thung a ni. Manipur-a buaina hi May ni thum 2023 khan Churachandpur district-a Tribal Solidarity March nei zawh hnu lawk khan nasa zawkin a chhuak a. He march hi All Tribal Student Union Manipur huaihawt a ni a, chumi hnu chuan inbeihna leh tharum thawhna a chhuak zui ta nghal a ni. He harsatna leh buaina chhuak hian nasa takin hmun hrang hrang a nghawng a, Manipur buaina a intan tuk lawkah sorkar laipui chuan Manipur-ah Article 355 a puang a ni. Kum li dawn lai a liam tawh hnuah pawh buaina hi a la reh hlei thei lova, a zual zel zawk a ni. Tunah phei chuan Meitei leh Kuki inkar mai ni tawh lovin Naga leh Kuki inkarah inhriat thiam lohna a awm leh awm leh ta zel a, a pawi tak zet a ni. Remna leh muanna hlutzia hi a van lang chiang thin em? June 2026 thlenga Manipur chanchin thar lam hi thlir lawk teh ang. Thihna thleng thar June ninga 2026 zinga beihna Kangpokpi District Laibawl Khulen khua chu Zingdarli vel khan beih a ni a. Mi pathum an thi, Letphungam Haukip, a nupui Tinmary Haukip leh Jangmin Lal Haukip te an ni. In sarih hal chhiat a ni a, public property pawh a chhe nual. Kukin Pi Manipur chuan NSCN-IM leh ZUF Kamsawn te tih niin a puh a, NSCN-IN lamin an tih loh thuin an pha thung. He thihna avang hian Kuki Zoten Coffin Rally chu ni rukah an nei. Kangpokpi atangin Phaichang Martyrs Cemetery thleng kilometre 15 an kal a, Naga leh Kuki inkar buai a zual zel a ni ber mai. May ni 13 2026 khan Thado Baptist Pastor pathum Rev. Vumthang Sihlu te chu Kangpokpi-ah ambush a kahhlum an ni a. Hei vang hian Naga mi 20 ruk bo an ni a, Naga 14 leh Kuki 14, May ni 15 khan an inthleng a, Naga mi paruk erawh an la bo zui zel. NIA in a chhui mek a. Manipur High Court in June ni riat hmain State sorkar hnenah action taken report theh lut turin a ti a ni. An samin June nili khan Ukhrul atangin Imphal panin protest march an nei a, Naga ruk bo paruk te chhan chhuah an phut a ni. Security lam chuan Meitei Kuki aia Naga Kuki buaina hi an ngaihtuah ber tawh an ti a, mihring tawrhna a thleng tawh tak zet a ni. May ni thum 2023 atanga March ni 30 2026 thlengin mi singa sangriat zariat 21 ral tlan an awm a, thi zat hi mi 270 ex gratia pek zat chhut a ni. Mahse source dangin 260 chuang an ti ve bawk. Relief camp 74 ah mi singli 30 chuang an la awm mek. Kangpokpi ah 10 sanga 694, Bishnupur ah 10 92, Kema thi mi 731 lai May 2023 atang khan an thi tawh a, Churachandpur ah 248 niin an tam ber. In chhia hi 7894 awmin luah tlak loha chhe fai vek 2646 a awm. Sorkar chet lak dan CRPF DG Gyanindra Pratap Pratap Singh-a'n June ninga 2026 khan Manipur a tlawh a, Ukhrul Litan-ah sipai kem a enfiah. CMY Khemchand Singh in state pumpuia silai laksak vek a tul a ti a, May ni 22 ah Tangkhul Naga ho a kawm a, President Rule February ni 13 2025 khan puan a ni a, February ni li 2026 ah sorkar thar din leh a ni. Meitei Kuki Naga aiawh an tel Internet ban June ni 30 2026 thleng pawh sei leh a ni bawk. Commission of Inquiry in report theh luh hun November ni 20 2026 thleng a pawt sei. Vote roll SIR kalpui mek a ni a, mahse Kuki inpi in an do dal, raltlan Singa leh Sangkua tel loh an hlau. Economic blockade kalpuiin Kuki in Meitei Naga bialah bungrua an dang, Naga in Kuki bialah an dang ve. Ukhrul Imphal leh Kangpokpi, Dimapur helicopter service siam tum a ni. Hostage crisis Naga paruk leh Kuki 14 an la inkawl tawn. Amnesty International in civil mi rukbo hi tih tawp vat tur a ti. Meitei Kuki buaina bulpui hi May 2023 a ST chungchang atanga intan kha tunah chuan Meitei versus Kuki versus Naga triangle conflict ah a chang tawh. Kum thum chuang buaina a ni tawh a, mi 260 chuang thi tawhin raltlan singruk an awm mek. Meitei Kuki buaina mai ni tawh lova Meitei versus Kuki versus Naga triangle conflict a chhuak ta mek hi a pawi tak zet a ni. A bik takin Nagaland, Naga India rama Kristian tamna ber 87.93 awmna leh a dawttu Mizoram 87.16 awmna leh zel kan han inhirngho hi chu Kristian nun dan tur chu a ni lo a ni. Kan vela sakhaw dang bia ten min nuih zat tur zia hi a van pawi teh lul em. Meitei leh Kuki buaina hi chu thu dang ni ta se, Mizo Kuki Naga tal hi chu inrem vat thei ila a van tih zia dawn tak em. Pathian thupek te chu i hria lawm, tual that suh, uira suh, ru suh, dawtin hek suh, bum suh. I nu leh i pa chawi mawi rawh tih te hi hetiang hretu leh zawm mektu Kristian te hi ngati nge an indo tak mai? Ngati nge an inthah tawn tak mai chu le? Remna leh muanna hi duh duh a nih mai theih a ni lo. India ram state 22 leh UT pariat awm mek zingah Kristian hlang deuh thaw awmna ve ve, Kristian sakhua vuantu ve ve, Naga leh Mizo Kuki heti tak maia kan han khawsa ta mai hi chu a pawi tak zet a, kan hmalam hun a eng lo hle tih a hriat theih. Chuvangin bank chika kan ngaihtuah tlan a va hun teh lul em? India ramah official tawng 22, sakhaw lian paruk leh hnam hrang 20 chuang kan awm a, kan thupui ber leh thuvawn ber chu Unity in Diversity, hnam chi hrang hrang sakhaw hrang hrang te inpumkhatna tih hi a ni. He thuvawn hi Pandit Jawaharlal Nehru pawh khan The Discovery of India tih lehkhabu ah pawh khan a sawi uar hle. Chuvangin a hnam leh chi bilang zawng phei chuan India hmarchhak kilkhawra tribal te chiah hian buaina kan nei niin a lang a, a zahthlakin zahna chang kan hriat a hun tak zet ta a ni lawm ni. Remna tluantling nei turin hma kan lak ho a hun tak zet a ni. Hetiang reng a nih chuan Mizoram chhung bik pawh hi inngeih lohna mei siper hian a kan kai hun a awm palh hlauh dang e. Manipur-a United Naga Council chuan thalai hruaitute leh tribal community-a stakeholder thenkhat inkarah inrem lohna a awm avangin Kuki civil mi rukbo 14 chhuah zalen tura ruahman chu thawhtan ni khan an thulh a. UNC chuan Naga mipui lungawi lohna te an ngaih pawimawh avangin June ni khat chawhnu dar hniha Kuki mi leh sa 40 chhuah zalen tura ruahmanna an siam chu thulh a ni tih an puang. Kuki mi leh sa 14 te hi May ni 13 a rukbo te hi Thawhtanni chawhnu lam khan Kangpokpi District a reception programme a hruai an nih hmaa chhuah zalen tura ruahmanna siam a ni. Chhuah zalen tura thuthlukna siam chuan Naga thalai pawl leh civil society pawl hrang hrangah lungawi lohna nasa tak thlenin Naga chen tamna hmun district a stakeholder te nen inbiakna mumal nei lovin Thutlukna hi siam a ni tih official te chuan an sawi. Senapati-ah darkar engemaw zat Naga Civil Society Organisation leh zirlai pawl te chuan meeting neiin Kuki ralthuam keng pawl ten Naga mi paruk an ruk bo te chanchin hriat an la nih loh thu official te chuan an sawi bawk. Naga pawl te chuan Kuki mi leh sa te an chhuah hmain Naga mi paruk awmna chin leh an dinhmun chu Kuki pawlin an hriattir hmasak a ngai tih an tarlang a ni. Manipur-a Joint Tribes Council, Manipur chuan June ni hnih khan Zeliangrong huam chhunga Total Emergency Shutdown an puan chu an ti tawp. Council chuan shutdown chu tlai dar nga atanga tih tawp a nih thu leh lungawi lohna lantir chhunga mipuiin an thlawp that avangin lawmthu an sawi. Shutdown hi Nagami leh sa rukbo paruk te chhuah zalen an nih theihna tura puan a ni. JTCM chuan Zeliangrong khawtlang mipuiten shutdown puan a nih laia inlungrualna leh thlawpna tha tak an pek avangin lawmthu an sawi a. Thawhawna tha chuan rorelna dik an phut kawngah nasa takin a pui tih an sawi. Shutdown tih tawp a nih rualin campaign chu kalpui zel a ni dawn tih an tarlang. Mipuite chu Naga mi paruk rukbo te chungchang ngaihven reng turin an ngen bawk. An pawl chuan Naga mi rukbo paruk te rang tak leh him taka chhuah zalen an nih loh chuan shutdown puan chhunzawm emaw lungawi lohna nasa zawka lantir emaw an tum tih an tarlang a. JTCM chuan May ni 13 a Naga mi paruk rukbo te chhuah zalen theih chhuah zalen thuai turin an ngen a, Council chuan Leilawn vai phei Kuki khawmi ten Kuki Narco Militant pawl an thawhpuina in an thawhpuina in heng mite hi an ri bo nia an rin thu an tarlang bawk a ni. Manipur-a Thoubal District-a Nilaini-a ruihhlo do beihpui thlakna Thoubal Commando Unit-a Head Constable Khoirom Suresh chu vih hlum a ni tih official ten an sawi. He beihpui thlakna hi Thoubal Police Station hnuai Moijing Mina bazar thawngkhawngah neih a ni. Police te chuan he thil hi zan dariat vela security ten ruihhlo zuar nia rinhlelh pakhat man an tum laia thleng a nih thu an sawi. Beihpui thlakna neih lai hian Suresh hi chemte hmanga beih niin hliamna taka tuar nia sawi a ni. Thoubal District Hospital rang taka panpui a ni a, damdawiinah hian a hliam tuar lovin a thi a ni. He pawikhawihna inhnamhnawih a rinhlelh MD Naubi kum 25, Mahil tia hriat Thoubal District-a Moijing Leingawijina cheng leh Salman Khan kum 30, Moijing Maibam Leikaia chengte chu police ten an man. Thuneitute chuan he thila inhnamhnawih dang chhui zuina neih chhunzawm a nih thu an sawi. Ruihhlo do beihpui thlakna commando tha a nihna hian state-a ruihhlo tawlh ruk leh a kaihhnawih a dan kengkawhtu security ten harsatna an tawh mek a lantir tih an tarlang a ni. Manipur-a Kangpokpi district-ah hel pawl nia rinhlelh ten chenna in panga an hal tih police te chuan Pathianni khan an sawi. He thil hi inrinnia Kuki Zokhua Kharam vai phei a thleng a ni a, hliam erawh an awm lo. Hel pawl nia rin tu tih hriat lo te chuan khuaah hian silai an hmeh puah bakah chenna in an hal a ni. Tual chhung mite chuan he inbeihna hi Leima khawng huam chhungah chawhnu dar hnih leh minute 15 vela thleng a nih thu an sawi. He pawikhawihna hi Kuki Inpi Manipur chuan na taka an dem thu leh thuneitute chu chhui zuina langtlang nei turin an phut a. He thil thlengah inhnamhnawih te man chhuah a hremna pe turin an ngen. An pawl chuan hetianga pawikhawihna a thlen tawh lohna turin leh mipui himna pe turin an ngen bawk a ni. He thil thlenga District SP puhna social media a thehdarh chu Police te chuan thu dik lo leh belhchian dawn lo a nih thu sawiin thu dik lo thehdarhtute chungah hremna na tak pek a ni dawn tih an tarlang. South West Sadar Kis Block a Kuki Student Organisation pawhin he thil thleng hi lungawi thlak lo an tih thu leh chenna in hal chhiat te dinhmun chiang zawka hriat an phut bawk. Zirlai pawl chuan mipui himna turin thuneitute chu venhimna chak zawka kalpui an ngen. He thil thleng chungchangah hian official te chuan thukim chang zawk an la nghak mek a ni. Manipur-a Ukhrul district-a highway-ah inlambunna a thleng leh a, West Bengal atanga kal truck khalhtu chu mi hriat lo ten an that niin police-in an sawi. Tun hnai chawlhkar engemaw zat chhung Naga leh Kuki inkara Buaina chhuah thar phahna hmun National Highway 202 a inlam bunna a thlen hnua beihpui thlak zuina inkahnaah police pakhat a hliam bawk a, Imphal-a damdawiinah enkawl a ni. Thil thleng dangah nitin mamawh phur truck te kalna tur thiahna kawngpui tifaitu, venhim hna thawktute leh a lo dangtu Kuki mite innawrna venhim hna thawktute hian mittui tlakna hmanga kapin mi panga an hliam bawk. Thil thleng pahnih hi venhim hna thawktuten Manipur laili Phaizawl hmuna state khawpui Imphal atanga khawchhak lam kilometre 80 vela hla Naga cheng tamna Tlangram district-a mamawh bungrua phurna tur kawngpui dan mek hawn an tum vang a ni a. District pahnih inkarah hian Kuki telin hnam dang chenna khua tam tak a awm bawk. Khaw mipui ten an lo dan karah venhim hna thawktute hian zirtawpni tuk atang khan kawngpui danna te an tifai tan a, in lam bunna thlen hnuah sipai tam zawk luh belhin a titute zawn hna an thawk tan. Imphal Ukhrul kawngpui hi Kuki ten an hnampui mi 14 chin hriat lova awm mek te him taka hruai kir an nih phutin an dang a, Naga mipa paruk pawh chin hriat lovin an awm ve mek bawk a, an hnam chuan chhuah zalen tura phutin nawrh an huaihawt ve bawk. Chief Minister Yamnam Khemchand Singh-a chuan pawikhawihna thleng a dem thu sawiin truck khalhtu chhungte a tawrhpui thu a sawi. State puma thil pawimawh inpek a tawp loh nana hna pawimawh tak thawktu leh tangkai ber bungraw phur lirthei lam bun a nih leh driver nunna lak hi thil pawi tak a ni a. Kan state-a boruak chang tak awm mek tih zual tumna a ni, a ti a ni. Truck khalhtu hi kum 57 mi Nitish Kumar-a a ni a. Ni hnih kal ta khan Chief Minister hian Manipur Truck Owner Welfare Association aiawhte a lo kawm tawh a. National Highway-a dan leh thupek kenkawhna dinhmun leh bungraw phurh dan tur a sawipui. Manipur-ah hian kum 2023 atang khan Kuki leh Meitei inkarah buaina a chhuak bawk a. Tun thlengin tharum thawhna thlengah mi 260 chuang an thi tawh a ni. Manipur state hmalam hun CM Biren Singh chu a mawhphurtu bera puh a ni chho tulh tulh ang. Central sorkar bjp sorkar tan pawh kut silna zawn a tul hle a. State Assembly election campaign leh vote thlak neih mekna Maharashtra, Jharkhand-ah bjp demna point a siam belh ngei ang. Ram rorelna chhunga mipui lungawi lohna a thlen chuan politics a ni. Politics chu political party te khelh tur a ni ber a, state thenawm te emaw ram thenawm te tual chhung politics inher rem meka inkuangkuah lo thlir ngawt chu a dik lovang. Manipur chu India mipuite bakah khawvel inkuavadis tiin kan thlir mek a, an kawng zawh dinhmun tur pakhatna CM Biren Singh sorkar tih tawpa mipui rin zawh ngam CM thar neih Pahnihna, AFSPA hlia dawhkan kil hona hmanga buaina chin fel. Pathumna, President Rule puan. News lama an puan dan chuan Jiribam hmuna CRPF leh hel te inkahnaah Kuki lam sawm thi leh CRPF lam pawh pakhat thi a midang pawh hliam awm angin an sawi a. India sipaite leh hel lam inbeihna India sipai chet thatna ber pawl a nih a rinawm. Inring leh inring inkahnaah hian hetianga lehlam thih teuhna hi a awm khat viau. Hel lamin CRPF camp an bei an ti a, sipai patrolling lo ambush pawhin an thi teuh mawh viau asin. Ruang post mortemna SMC atanga Aizawl kal tlanga Lamka phur thlen tumna kha thil zahawm leh Mizo hnam tana hlu tak a ni. Kan hriat tur erawh chu post mortem leh DNA test neih kha tih ngei ngei tlema an lo muang chang emaw Ruang pali post mortem tih khawtlai pawh kha Manipur sorkarin mipuite demna tura insiam belh chhah mai na a ni. Silchar Medical College atang khan motor-in ruangte kha phurin Lamka thlen nan darkar kua tlan a ngai a, Silchar atanga Aizawl Lamka hi darkar 23 tlan ngai a ni thung. Ram chuan ramri a nei a, hnam erawh chuan ramri a nei lo tih hi a dik reng. Thenkhatin Lamka hi Churachandpur kan la ti fo a, Lamka tih zawk tur a ni. Meitei ho chen tamna Manipur State Capital Imphal Valley-ah mipui tharum thawhna a sosang tulh tulh a. Minister, mla te chenna in a kang dur dur a. CM Biren Singh chenna pawnah mipui thinrim an pungkhawm nasa a, hal theih apiang an hal a ni ber. Nimin lama Meitei nu leh naupang paruk bo te ruang chhar a ni. Lehlam lehlam mihring thisen inchhuahna a rapthlak sawt hle. A pawimawh ber chu Manipur politics tharum thawhna lak kiana inremna siam a ni. Chu inremna chuan awmho thei lo hnam leh hnam inkarah a hranga rorelna a siam dawn a ni. Hei hi India leh Pakistan pianna a ni a, India ram state leh UT thenkhat te pianna to bul pawh a ni. Khilaiah khian CRPF leh militant tiin kan sawi a, kan pasal tha te tia sawi hian a hnial thuk viau tho va. Sawifiah tum chiam a tul lo ah ngai ang. Kan tan chhan tur chu Manipur state tluka law and order ken kawhna tla chhe hniam zel hi India ram kum 40 chhungin a awm lo. Tribal hmeichhia saruaka kawng zawhpui, pawngsual thlenna, tualthahna, nung chunga inhal hlumna, hengte avang hian Central sorkarin tih tur a nei a. Meitei leh Tribal te state rorelna pakhat hnuaia dah hi rang taka tih tawpa rorelna hran ve ve pek vat hi a ni. India democracy lungphum rorelna kal hmang leh mawhphurhna a ni bawk. May ni thum 2023 atanga Meitei leh Zokuki inkara buaina chhuak khan nghawng rap thlak tak tak, sawihrehawm leh mihring kan nihna anga kan nun tingui rawih thei thil tam tak a thlen a ni. Mi tam takin an nunna hlu tak an chan bakah hliam tuar mi sang tam tak an awm a, mahni chenna in leh lo hal ral sak, chenna in nei tawh lo tam tak an awm bawk a ni. Mahni chenna in tlan chhuahsana hmun him zawk pan hi mi singruk chuang an awm nia hriat a nih bakah thenawm Mizoram state-a ral tlan ringawt ringawt pawh hi mi singkhat leh 2000 aia tam an nih tawh thu hriat a ni bawk. Chenna in hal, sakhaw hmun thianghlim hal leh tihchhiat bakah lirthei hal chhiat tam tak a awm a. Sorkar silai chhekna hmun atangin silai tam tak ruk bo a nih thu te, hmeichhe pawi sawi lo chunga rawva taka chetna hmuh tur leh sawi tur tam tak a awm bawk a nih kha. Chuvangin buaina hrin chhuah thil hrang hrang te sawi vek sen rual an nih loh avang leh thu kal lai mek an nih hlawm avangin a langsar zual tlem teh chauh kan tarlang dawn a ni. August ni 15, 2023 a India Independence Day lawmna hmuna Prime Minister in a sawi dan chuan May ni thum 2023 a Manipur ram chhung buaina vang khan mi 180 in an nunna hlu tak an chan bakah mi sang tam tak himna zawnga an chenna hmun chhuahsan an awm thu kan hria. The Telegraph online in a tarlan dan chuan mi 181, Kuki 130 leh Meitei 62 ten nunna an chan thu kan hmu thei a. The Wire in an sawi dan chuan mi 7000 chuang an chenna hmun chhuahsana hmun him zawka dah an nih thu bakah mi za chuang fein nunna an chan thu a tarlan rualin relief camp 350 chuang buatsaih a nih thu a sawi bawk a ni. Manipur sorkar thu chu atanga kan hmuh theih danin mi 5,548 zet chu relief camp 354 ah an awm thu kan hmu a ni. Chenna in hal zat pawh hi a tam tham hle mai. Deccan Herald e-paper in a tarlan dan chuan chenna in 3000 dawn thaw thang hal a nih thu a sawi a. India Today chuan chenna in 10,000 chuang zet hal a nih thu a tarlang bawk a ni. May ni kua 2023 a chhuak The Hindustan Times chanchinbu in Manipur Chief Minister N Biren Singh thusawi a tih chhuah chuan chenna in 10,000 leh 7,000 hal a nih thu a sawi a. India Today North East chuan chip chiar deuh zawkin Meitei chen tam zawkna khua 58 leh Kuki chen tam zawkna khua 23 bakah hnam hrang hrang chen pawlhna khua 33 atangin Meitei chenna in 1,988 leh Kuki chenna in 1,425 hal a nih thu a tarlang a ni. July ni thuma Supreme Court thupek Manipur sorkarin buaina chhuah dan chanchin kim chang July ni 10 hma theh lut tura tih. Manipur sorkarin a chhanna atanga kan hmuh danin chenna in hal te hi Kangpokpi district ah 191, Churachandpur district ah 143, Imphal East district ah 138 leh Bishnupur district ah 128 an ni. Manipur buaina tibuaithlak leh zualtu pakhat chu sakhaw biakna hmun hialin suasam an tawk hi a ni. Roman Catholic hotupa Imphal Archbishop Dominic Laman chuan May ni thum 2023 a buaina chu atanga darkar 36 chhung khan biakin 249 chu tih chhiat a nih thu a sawi a. Indigenous Tribal Leaders Forum in Manipur Governor Anusuiya Uikey hnena memorandum an theh luah erawh chuan biakin 253 hal a nih thu an tarlang thung a ni. Christianheadlines.com in a tarlan dan chuan biakin 397 leh Christian zirna in paruk te chu tih chhiat leh hal an ni a ti a ni. Tun tum Manipur buaina thil thleng dangdai leh pawi em em mai si chu sorkar kut atanga mipuiin ralthuam hlauhawm tak tak an ru chhuak thei hi a ni. Buaina a thlen tirh phat khan sorkar sipai hmun 37 atangin mipuiin ralthuam sangli zanga 37 chuang zet leh silaimu nuai chuang teh meuh an ru chhuak a. Heng an ruk chhuah atang hian 1600 chauh an hmu let leh a ni. Hetianga sorkar kut atanga mipuiin ralthuam an ruk chhuah hi May ni thum ni li leh ni 28 ah te khan a thleng a. Manipur Police College atangin ralthuam 446, Seven Manipur Rifles kut atangin 1198, Eight Indian Reserve Battalion kut atangin 463 te ruk chhuah an ni bawk a ni. Manipur buaina thlengah hian thil lungchhiat thlak leh rap thlak zet zet thleng a tam em em a. Chung zingah chuan hmeichhiate chunga rawva taka mipat hmeichhiatna hawi zawnga chet lak a nih dan hi sawi hmaih theih rual loh, sawi hreawm tak si a ni. Hetiang taka hmeichhiate, a bikin Kukizo hmeichhiate chunga Meitei mipuite chetna hi thudik lo vawrh darh avanga thleng a ni a. Hmeichhe ruang plastic-a tuam thlalak pakhat chu Meitei hmeichhia pakhat Churachandpura nurse hna thawka awm chu Kuki mipa ten an pawng sual a, an that tih thuziak keng telin May ni thum buai tan hnu khan Meitei ho zingah a darh chiam mai a. A hnuah he thlalak hi November 2022 a an chhungkaw zahawmna vawnhim duh vanga a nu leh a pain an thah tak Delhi nula Ayusu Chaudhary a ruang suitcase chhen chhunga an chhar tak thlalak a nih thu hriat chhuah a ni na a. Thelmi hman rual lovin he dawt thu theh darh hian nghawng rap thlak tak tak a nei hman tho si a ni. Hmun hrang hrangah Kukizo hmeichhia ten mipat hmeichhiatna kawnga rawva taka Meitei mipa te chet lakna an tuar a. Hmeichhia te tawrhna rap thlak zia leh thinrim thlak zia pho lang chiang tak mai video clip pakhat July ni 19 2023 a darh chuan khawvel a deng chhuak chiang hle a nih kha. Supreme Court chuan Supreme Court chuan sumoto hmangin thubuai a ziak lut ta hial a, khatiang thil thleng khan thinlung chhung a vil a, Manipur buaina kaihhnawih a hetiang lam hawi tawrhna thleng reng reng chu an chhui zui vek tur an chhui zui vek tur thu an sawi hial a ni. Manipur buaina hi thil thleng mek zel, chanchin rap thlak leh mangan thlak tak tak hnutchhiah belh zel a ni a, sawi hmaih theih loh tur leh sawi sen loh chanchin thinthawng leh lungchhiat thlak tam tak hmun hrang hrangah a thleng reng a ni. Chuvangin buaina hrin chhuah harsatna te chu sawi sen loh a awm a, remna leh muanna a thlen hma chuan a la awm zel dawn ni pawhin a hriat a. Chuvangin buaina a thlen tirh lama thil thleng langsar zual te chauh hi kan han tarlang phawt mai a ni. Manipur buaina leh Zofa te Manipur buaina hian kan duhthlan ni hauh lova Zofa hmun tin leh ram tina cheng te min nghawng nasat zia chu sawi ngai lovin kan hre vek awm e. Mitinin kan ngaihven a, chanchin thar awm apiang kan ngaithla thin a nih kha. Chanchin lungchhiat thlak leh thuthin thawng tak tak kan hriat chang apiangin mahni awm hmunah thinlung tawt leh helhkam rengin kan awm tun a, mutmu tuah tha hlei thei lo pawh tam tak kan awm a nih kha. Manipur lama kan unaute tanpuina atana kan chet dan vantlang pawl hrang hrang bakah Kohhran thlenga tan kan lak nasat zia te, mimal leh chhungkua ang zawnga kan hmalakna tam zia te kha sawi sen pawh a ni awm lo ve. Kan unaute thlavang hauh nana kan chet lak dan hrang hrang te, an mamawh phuhru tura sum leh pai hmanga kan luan chhuahna zozai te kha a tam tham tak zetin a hriat a ni. Manipur buaina hi kan lo ral thlir ang ngawt a nih loh zia leh a inhmun tanna rei tawh zia te kan sawi tawh a. An buaina khirhkhan zia leh an hmachhawn mek harsatna kawng hrang hrang, hmeichhe sam phiar ang maia inphiar zawm chuat si te hi han ngaihtuah chian chet chet chuan lu ti hai map map thei a ni. Chuvangin keini Zofate ngei pawh hian heng an harsatna hmachhawn mek te hre chiang tak tak tur chuan a bul chhum atanga kan bih chiana kan zir chian phawt a tul a. An thubul bal hre chiang mang hlei lova keimahni buzawl, a bikin Mizoram atanga ngaihdan mawl mang leh awmze nei lo zet zet kan lo phawrh ve sek hian eng ram ropui mah min thlen dawn lo a ni tih hi kan hriat a tul hle a ni. Kan ngaihtuahna min min tanpuitu tur atan Manipur buaina bulpui nia lang thenkhat te tarlan han tum leh ta ila. A hmasa ber atan chuan British sorkarin an awp beh hnu atanga Manipurin kawng hrang hranga harsatna a hmachhawn chhoh dan leh Chungte chu vawiina an buaina bul tantu a nih dan tarlang ila a tha nge. British sorkar tan khan Manipur rama luh kha a pawimawh em em mai a, a chhan chu Asia chhim chhak lama an awp ram te leh an awp beh mek India thlunzawm kha kawng hrang hrangin a tul hle a ni. A tirah thian thatna hmangin Manipur ram an rawn lut a, an hmelma kumhlun Burma an dopui hnuah Manipur ram chu an thunun zui ta a ni. British hovin an duh thal a, Manipur an awp chhung kha kum 15 chhung lai a ni a. Khang hun chhung khan Manipur lal atana an pawm Churachan Singh kha naupang mai a nih avangin ram rorelna pumpui chu British political agent te kutah a awm a ni. British ho khan midang awp beh nana an hmanra hman thiam ber leh hman rim ber divide and rule rorelna dan hmangin Manipur chu an awp ta a. Phaizawla cheng meitei te tan chuan Durbar Committee an tih kaltlangin rorelna an kalpui a. He Durbar-ah hian Manipur lal chu hotu ber niin British political agent awm apiang chu Vice President an ni thin a ni. Tlangrama cheng hnam hrang hrang chu tribal tih hming vuahin anmahni enkawlna chu political agent kutah chauh a awm a. Heng hun lai hian tribal tumah state Durbar Committee-ah hian an tel ve ngai lo a ni. British ho hian tribal ho chu an thuneihna chin ramri an kham sak a, tun hmaa an la neih ngai loh an ram chin chhinchhiahna an lalte kutah pein an ram chhungah chuan anmahni hnam dana an inrelbawl a phalsak thung a ni. British ho hian tribal ho chu an ram luah chin humhimna kawngah chuan tanpuina an pek rualin ram khata chengte kha ram chin nei tura an lo then hrang erawh kha chu a pawi ta hle a ni. India ramin British kut atanga zalenna kawng zawh tura a inbuatsaih lai khan Manipur ram chhunga hnam hrang hrang chengte pawh khan anmahni kawng zawh duh lam pan turin an lo inbuatsaih ve hlawm a. Kuki ho chuan anmahni khaikhawmtu pawl Kuki National Assembly an din a, Chiru, Gangte, Hmar, Kawm, Paite, Pakan, leh Zo infinkhawm chuan kum 1947 khan Khul National Union an din bawk a. Manipur hmar lama cheng Naga zinga Maram leh Mao hnamte chu an hruaitu Athikawt Daiho hovin Manipur Maharaja hnuaia luh duh lovin tan an la nasa hle a. Tangkhul Naga ho pawn Maharaja hnuaia awm an duh lo bawk a. Tipaimuk lama cheng hmar hnam ho lah chuan Mizoram lama awm duh awm duhin Mizo Union pawl an zawm ve an zawm ve bawk a ni. Heng pawl hrang hrang ding te hi an vung chhung a rei lo na a, India ramin British kut atanga zalenna a hmuh dawn leh a hmuh tirh lama Manipur politics dinhmun erawh a pho lang chiang hle a ni. India zalen hnua Manipur CM Priya Brata Singh pawh khan Assam Governor hnenah Manipur lal rorelna hnuaia awm duh lo Naga ho bei tura Assam Rifle tir turin a lo ngen thin a ni awm e. British hovin an chhuahsan hnu kum 1948 khan buaina hmasa ber lo thlengin Manipur Naga hovin Nagaland nena an inkara ramri a ramri awm an duh lohna an lantirnaah Moa Naga pahnih an thi nghe nghe a ni. British ho hian khawvel hmun hrang hrangah an ram an zauh a, keini Mizote phei chuan ram ni tla seng lova roreltu ti hialin kan sawi thin a nih kha. Roman Empire vanglaia khawvel an awp zau em avanga Pax Romana an tih ang maiin British ho pawh an ram awp chin a zauh em avang leh rorelna dawhkan pakhat atanga khawvel puma remna thlen thei ang hiala ngaih an nih avangin Pax Britannica tih hming put tir ve hial an ni a. Nimahsela chik zawka British ho ram awp dan kha kan thlir chuan an ram awp chhunga harsatna thleng reng reng kha rel fel hmasa lovin an lo up bet zawk thin tih kan hre thei a. India ram inawp dan leh a bikin India hmarchhak minawp dan fuh lo avanga tun thlenga harsatna kan la hmachhawn zel zingah Manipur buaina pawh hi a tel ve chiang a ni. A pahnihna atan chuan Manipur-a hnam hrang hrang cheng khawm te hian chhungril atanga inmihranna an neih tlatna hi a hnarsanna bul pakhat chu a ni a. Phaizawla cheng meitei te hi Hindu sakhaw zirtirna vuantu an ni angin an sakhaw rinna danah tlangrama cheng tribal te chu hnam hnuai hnung leh khawih thiang lo ang hiala an ngaih, Hao, tia an ko an ni a. Hetiang taka inthliar hranna hi British ho rawn luh hma daih atang khan a awm tawh a ni a. Hei hian a lantir chu tun hma atangin Meitei ho leh an chhehvel tlangrama cheng tribal te hian inlaichinna tha an nei ngai lo tih a ni. British ho khan he thil hi hmanrua rawn hmang chhunzawmin Manipur ram chhunga chengte chu hlawm lian tak tak pathum, Meitei Naga leh Kuki anga hlawm khawmin a awp thin a. Tun hma aia langsar zawkin an inkarah hmuh theih ramri a kham sak a. Naga ho pawng tur vengtu atan Kuki ho a hmang tangkai thiam hle a ni. Manipur ram rorelna hmun leilumah tribal te an tel tir ve ngai lova, an ram awp dan kalphung hmangin an inkarah inmihranna chi a rawn ti nghelh leh zual a ni. Tribal ho chuan mahni inawp thin dana inawp thei tura zalenna a pek rualin nihna thar excluded, partially excluded emaw control nihna te rawn pek belhchhahin inhung bingna bang an rawn siam belhchhah sak ta hlauh thung a ni. Ram bung khata cheng an ni anga inunauna chi tuh lova inthen hranna chi an rawn tuh hian tun thlengin harsatna a la thlen ta zel a ni. A pathumna atan chuan an ram rorel hmun sang ber Legislative Assembly a a kal fuh loh avanga buaina an tawh dan hi sawi ngei ngai a nih avangin kan luhchilh leh lawk dawn a ni. Kum 1949 Manipur Merger Agreement an tih hmanga India sorkar laipui nena inremna an neih hnua India ram danpui hmanga Manipur sorkar an siam khan Manipur ram pumpui chu mla bial sawmrukah then a ni a. Phaizawla cheng Meitei ho chu tun hma atanga rorelna lo chelh tawhtu leh Lalram hial lo nei tawh thin an nih vang ni maw? Mla seat 40 ngawt pek an ni a. Tlangrama cheng tribal te hian seat 20 chauh an chang ve thung a ni. Ram pakhat chi leh hnam hrang chen khawmna hmuna langsar taka hnam pakhatin rorelna hmuna thuneihna an nei sa tlat mai hi a democracy lo hle mai a. Hei hian ram chhunga hmasawnna hnathawh kawng hrang hrangah hnuma a nei thui hle a ni. Ram leh mipui mamawh thil tha piang phaizawl lamah vek bun ngheh an ni a. Chuvangin a neizawnna leh khawsak phungah phaizawla chengte leh thingtlanga chengte inthlauhna a zau hle a ni. Hei hian an ram politics kalphungah a bikin tribal hnam tlem ho zingah nghawng tha lo tak mai a nei ta a. Hnam tlem hnam tlem zawk tan rorelna hmuna thut ve a, anmahni kawtkaia hmasawnna rahbi thar dawn ve chu vana rah ang hial a nih tak avangin Ramhnuai mite nena tangtlanga mipui an thunun a ngaihchang pawh a awm ta zauh zauh hial a ni. A palina atan chuan an ram avanga an buaina ril zia leh khirh zia hi bih leh thuak thuak ila. Kan sawi lan tawh ang khan Manipur tlangrama chengte chu Scheduled Tribe a ni kan tih kha. Tribal te tan chuan ram leilung hi kan nihna kengtu a nih avangin kan khawtlang nun leh chhunglam nun pumpui innghahna a ni. Manipura tribal te pawh hian anmahni tabil an nihna pumpui siamtu chu an ram hi a ni a, an eizawnna leh khawsak phung engkim hi an chenna ram leilung nen a inphuar zawm tlat a ni. Manipura tribal te hian an ram chhunga thuneihna an kalpui dan a inang diak diak bik lova, Naga ho chuan ram an neih dan hi kawng thum hnam hlawm, khua leh mimal angin an kalpui a. Ram chunga thuneihna chu khawtina roreltute kutah a awm a, anni hi kawng tinrenga thutawp siam theitu an ni. Kuki ho zinga erawh chuan an khawlal hausa pu apiang kha ram neitu niin ram leilung chunga lal ber anga ngaih a ni a. Rorelpuitu upa te erawh a nei vein heng mite hi puih leh finchhuah a mamawh hunah a sawm thin a ni. British hovin an ram chin ramri an kham fel sak hnuah khan tribal te hung bikna dan an nei a. Manipur ram a rawn pian hnua an ram leilung dan an hman mekah pawh hian tribal te hamthatna dan a la awm kan tih tawh kha. Tribal te hian Manipur ram chhung khawiah pawh ram leia an inben bel theih laiin tribal ram chhungah phaizawl ami te an inbeng bel ve thei lo thung a ni. Hetianga tribal te hung bikna dan awm hian ram neitu tak tak zawk nia inngai Meitei ho ngaimawh a hlawh nasa tial tial a. Ram pumpuia ram leilung enkawlna dan inang hman duha nawrtu pawh an pung ta zel a ni. Tin, India rama tribal te hian lehkha zirna hmunah leh sorkar hnalakna lamah an tana seat hausa a ni angin Manipur ram chhunga tribal te zingah lehkha thiam leh sorkar hna sang thawk thei khawp mihring an tam chho ta zel a. Ram rorelna hmun a aiawh an neih tlem vanga thuneihna an chan hleih theih loh laiin sorkar hmunpuia hna sang zawng zawng deuh thaw sorkar hmunpuia hna sang zawng zawng deuh thaw tribal te kuta a awm chang a awm fo thin. He thil hian ram leilung He thil hian ram leilung fa nia inchhal Meitei ho mit a ti mim a. Ram neitu dik tak an nihna anga Manipur ram chhunga thuneihna pum hlum an chan theih nan Scheduled Tribe nihna an neih ve tul tina boruak a lian ta hle a. He thil tak mai hi tuna an ram buaina rawn irh chhuahna chhan pawh a ni ta a ni. A pangana atan chuan Manipur tribal ho a bikin Kuki-Zo chhunga buaina chungchang thu hi luhchilh lei la, zep thu a cheng lo ve. Kuki-Zo inkara inrem lohna, inhrui pawhna hi Manipur leh India sorkarin merger agreement an ziah dawn vel atang daih tawh khan a lo awm tawh a nih kha. An inkara buaina lian ber chu an zavaia khaikhawm theitu tur hming neih thuah hian a ni berin a hriat theih a ni. Hming inang neih harsa an tih chhan ber nia lang chu tawng thuhmun an nei loh vang hi a ni awm e. An chenpui meitei ho chhungah pawh an sakhaw biak avanga inthen hranna a awm ve tho laiin tawng thuhmun meitei an nih avangin meitei Hindu, meitei Pangal, meitei Sanama, meitei Meitei Sanamahi tih hming an an la pu thei tho a, Naga ho pawh hnam hrang hrang an ni na a, an zavaia inhman ṭawm theih Nagamese an neih avangin zai zai khat vuanin an kal thei a ni. Vanduaithlak tak kan ti dawn nge ni, Kuki-Zo ho erawh chuan tun thlengin anmahni huap zo thei hming mumal an la nei thei lo va, ṭawng tual leng an vaia an hman tlan theih pawh an la nei thei lo a ni. Hetiang tak maia Kuki-Zo ho inkara inunauna leh inzawmna nghet awm thei lova siamtu hi enge maw niang aw tiin ka ngaihtuahna ka seng nasa ve hle mai a. A chhan ni thei awma ka mawhpuh tak ber chu Kristian sakhua an dawnna hnar inang lo hi a ni pakhatin ka hre ta deuh a ni. Manipur hmar lama awm ten American Baptist Mission kut atanga chanchin tha an dawn laiin Chhim lama awm ten Thado Kuki Pioneer Mission kut atangin an dawng thung a nih kha. Chanchin tha an dawnna pawl pahnihte khan an chanchin tha hrilh dawngtute inkara inlaichinna tha siam thei zawnga hmalakna lam an hawi lem lo tih chu kan rawngbawlna huam huam chhungah an rawn lut ve ti zawnga British political agent hnena an inhekna te khan a tilang chiang viau a ni. Chuvangin hmar lam leh chhim lama Kristian te tan khan inzawmna nghet tak leh thawhhona tha tak neih kha a harsa ve mai thei a ni. Manipur hmar lama rawngbawltu American Baptist ho kha chu sum leh pai bakah India ram hmun danga an thawhpuite kal tlanga anmahni tanpuitu nghet nei an ni a, an kohhran phun pawh a nghet tha niin a hriat theih. Chhim lama rawngbawltu Watkin R. Roberts-a din Thado Kuki Pioneer Mission erawh chu Sap ram lam atanga tanpuitu nghet nei lo mimal mission din a nih vang ni maw? A mission hming ber pawh North East India General Mission a thlak a nih hnuah a phel leh a, amah Watkin R. Roberts chuan a phel te zawk changin mission dang Indo-Burma Pioneer Mission a din leh a nih kha. Hun a rawn her hun a rawn her hret hnuah NEIGM pawh an phel darh zo ta a, anmahni khai dingtu NEIGM ber pawh Evangelical Congregational Church of India tiin a hming a thlak leh ta a ni. Nimahsela khatiang tak maia mahni tawng hman mila kohhran a lo kal hrang nasa lutuk khan Kristian te kara inunauna leh inpumkhatna thleng tur erawh a dang chat chiang hle thung a ni. Khang hun lai khan Kuki-Zo hnam hrang hrang te inhman tawm thei tur tawng tual leng, Naga hovin Nagamese an sumdawnna leh bazar bazar tawng an nei ang hi lo nei ve ta se chuan tun ang em em hi chuan an darhsar lo deuh ngeiin a rinawm. Tawng tual leng nei lova mahni tawng theuh chawi lar leh humhim an lo tum tlang lutuk khan an inkarah inunauna leh inpumkhatna aiah inhrui pawhna a thlen ta zawk a ni. Heti lai vek hian kan ngaihtuah tel ngai chu India sorkar laipuiin Schedule Tribe List a tih chhuah khan Manipur-a cheng hnam hrang hrang te a bikin Kuki-Zo chhungah a chhe zawngin sawhkhawk a nei thui hle bawk a ni. An chi hnam bil chu Schedule Tribe List a lang an nih tak avangin an hnam a boral mai loh nana vawnhim duhna thinlung an nei ta thup mai si a. Hei hian an inkarah inteite zawng leh mahni chi bing hmakhaw ngai zawnga hmalak kha tih ngei ngei ngaiah a siam ta tlat bawk si a ni. India sorkar khan Schedule Tribe List a siam khan hnam chi bil hming tarlang kher lo khan Kuki leh Naga te kha lo ti ta mai ni sela chuan Kuki Zo ho pawh hian an zavaia khaikhawmtu hming atan Kuki tih han pawm mai pawh kha an harsat lo mai thei a ni. Nimahsela hnam chi tlem te te thlenga anmahni chibil hminga chhinchhiah an nih tlat avangin tuin nge mahni chibil hming thlauhthla a Kuki emaw Zo emaw nih chu han thlang chuang ang le tih hi kan ngaihtuahpui a pawimawh khawp mai. Khitiang khi Kuki Zo hnam hrang hrang te khawsak ho dan dinhmun a nih mek laiin vanduaithlak takin kum 1992 atanga kua sarih chhung khan. An zinga hnam lian pahnih Kuki leh Paite te ralthuam chelek meuhin an intibuai ta a nih kha. Kha thil thleng khan ina takah chuan hnam lian pahnih inkara chak zawk leh thil ti thei zawk nih duhna boruak inlum letin a hrin chhuah a ni a. Kha khan Kuki Zo hnam hrang hrang inkarah khi a siam ta a, chhungril lamah inrin tawnna tak tak an nei hlei thei tawh lo a ni. A nihna takah chuan Manipur-a Kuki Zo ho hi bel keh phuar khawm chawp ang chauh thawk ho leh tang ho hlei thei lo. Mahni sahmim hnawh puar tuma tan la vek an ni a. Hei hi kum tam tak an chenpui Meitei ho pawh hian an hrechiang thawkhat hle niin a hriat thei a ni. Tun tuma buaina a thlen hma atang tawh khan Naga ho bei lova Kuki Zo ho zawk an bitum ngar ngar danah hian Kuki Zo ho zawk an bitum ngar ngar danah hian a hriat thei a ni. A tawpna atan chuan tun hnaia Meitei ho tipawng pawr zualtu an sawrkarna fawng chelh mektute hmalak dan hi han luhchilh leh thuak thuak ila. Meitei ho zingah an hnam tana hmangai zawnga harhtharna thleng chanchin kan sawi tawh a, kha harhtharna thleng khan thangthar lehkha thiam zawk te a hneh nasa tulh tulh a. Thlirna tlang hrang hrang atangin Meitei ho dinhmun a hnan chik a, kawng hrang hrangin hma an la ta a ni. An duh leh tum ber Meitei ram tundin leh a nih avangin mipui tha chakna ngawt chuan an thleng thei dawn lo tih hriain sorkar tha hman dan an zawng ta a. An ram rorelna hmuna thu turin an mi leh sa te an vawrh chhuak a, an thlawpna avanga chutiang dinhmun thleng thei an nih hlawm avangin heng firfiak pawl te hian an kut an phuar sak tlat thei a ni. Buaina thlen hnuah pawh sorkar ralthuam thlengin an chhuh ngam a, sipai chakna thlengin an hmang tangkai ta zel a ni tih kan hriat kha. He harhtharna Meitei ho zinga thleng hian sorkarna chelh mektute thlawpna a dawn tlat avangin sorkar laipui mit thlengin a ti del tlat mai hi a buaithlak zualna a ni a. Ziaktu thenkhat phei chuan double engine hmanga buaina hi thlawp a ni ti hiala sawi pawh an awm a ni. Ram mipuite tuarna rapthlak tak tak te chuan sorkar laipui thinlung a kikhawng zo lo va, remna thleng thei zawka hmalakna fumfe tak sawi tur pawh awm lovin an tuar tlawk tlawk mai a ni. Khing kan han tarlan bakah khian sawi tur tam tak a la awm thei awm e. Keini Zofate a bikin Mizoram chhunga awmte hian Manipur ram buai dan hi kan hriat chian a tul em a ka hriat avangin Khing te khi kan rawn tarlang a ni a, kan sawi tak te khan kan thlirna mit min men zau tir se, kan ngaihtuahna ti zau sela tih chu kan duhthusam leh kan tarlan chhan a ni e.